Hole channel te min lo like ka min lo subscribe sang ve chak turin ko in som tewani ram hatak pakhata chuan lal upato tak mai hi a oma vanu pasari aneya lam chu nuam an ti hlom em em a lalpa chuan anin thik lo nan ti in korwal in ang alei sak veka ma se lal panu te chuan ni tina kor ngai rang hak chu an nin thu an lo soi sap sapa chumini chuan lal panu no pangber chu lung oi lo tak chung chuan alo kal kwal mei meya chuti lai tak chuan thom ring takhi a shita thut meya chu thom chu kongkhar atang chuan aron chuak ti awa mu a en chan tum chuan kongka chu a han hong china a thil mu chuan a chong kher mai a chan chu a ma luka chuan phei khok sen ma ni a lo che thei chu awa mu ta a chu phei khok chu lal panu ma a tak chuan aron dinga lal panu chuan a han bun chin vela chutia a han bun cha chuan chu phei khok chuan rang takin atlan tir nga la chu magic phei khok bun chung chuan lal panu chu atlan la to hle maya atop a chuan thomno dor lar tak pakhata chuan a lut ta hlul mai kor moi tak tak chu alo tam kher dor ngak tu nu ne na chuan lamna a hak tu kor anei le nei lo chu azota dor ngak tu nu chuan anei thu lo shilin ma se tu kor moi tak chuan mi du am le ui kom te chu a shem thin ti a shereng tur chuan a shil boka lal fanu chuan kor chu la in dor nei tu nu thu soi chu ngai poi mo lem lo chuan lal in lam chu a pan san ta a magic phei khok chu kum noya chuan a thuk u ta deya a chan chu a u nau te ne na kor in chom chu a du lawa a tu klai alo ni a lam le tur chuan anin mu khom le ta a lal fanu dang paruk te chuan an kor ngai thak chu anon ha le ta a pasari na ve thung chuan kor thar moi em em chu aron hata a u nau te chuan khoe changa ane nge ti chu an zot sap sapa ma se ngoi rang chuan alam san ta deya hun a local zela lal fanu po chu kor chi sang sang ha in lam na huna chuan aron kal thina a u nau dang te an kor chia siam that reng angai awanga lam na huna kal ve theilo te po chu ngatan ma atilawa zan khat chu a kor kir tle zar mei chuan a u nau nu mit chu ala kher mai a chan chu kor chu mun hlatak pakhata thomno dora lo chuan leitur om lo ti a sha a u nau te hau chuan en thak ruk chu an tum ta a akal na apya nga chuan an zui ru zela zan khat chu a u nau te mut thil hlan chuan a phei khok chu bun watin kor thar chu awa lei le ta a atu ka chuan a u nau zinga pakhat chuan a kor thler siam that pui tur chuan lal panu no pangber chu awa soma a kor zinga pakhat chu hak ve chin adil boka ma se lal panu chuan alo phal lo na samai lam tur chuan akal san ta deya chutia a kor thar ne na alam ve lai chuan a u nau nu chuan a khum hnuaya chuan thoma sheta a azuk en chuan phei khok sen ama a lo che hi azuk mutameya ala chuak fata abun ta a abun rual chuan magic phei khok chuan atlan pui ta chiama mun hlataka kor dor boka chuan a shwai le ta a dor nei tu nu ne na chuan lamna a hak tu kor fual a nei le nei lo chu azota dor nei tu nu chuan a nei thu le kor chuan mi du am le ui kom te chu a shem thin ti alo shil le a lal fanu chuan engtika ma du am lo tur le a ui kom lo tur thu chuan alo tiama kor chu la in atlan ho pui le ta a lal fanu no pangber po chu alo lam ve mek boka thok le khata a kor moi tak chu kor hluya chuan aron chang ta thut mai mi te chuan an nui zata azak boxi a thin rim boxi ti chuan trap chung chuan a room lampan chuan atlan nga la a magic phei khok chu kor thar le le tum chuan a han zong kwala ma se khoya ma a mu zau si lo chuti lai tak chuan a u nau nu pakhat chu a ma a chuan ron kalin magic phei khok chu aron kenga kor moi tak a haboka lal fanu chuan a thuruk chu an she chuak ta ti a sha a azak em em a u nau te chuan thil in sem tlan dial chu khuvela thil poi mo ber ani thu an lo shila lal fanu chuan ngei dam adil ta a chumi atang chuan magic phei khok chu an in chom zela ti chuan lal fanu te chuan kor moi tak tak an lo nei ve thei ta a hlim tak chuan an lam ho za ta ani